Huan siamtu pawn a huan a tui ni lovin a huan tanpuinaah hian kan tui thin avanga huan a hlawhtling lo kan ni a. Sangha dil neitu pawn sangha tui ni lova a tanpuina tui kan nih thin avang te. Vawk vulhtu pawn chutiang zelin ar vulhtu pawn. KL Mizo Production thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Awle vawiin hi August ninga sanghnih 25 thawhleh ni a ni. Tun tumah hian Serchhip Zawlpui hmunah Pu Lalhmingmawia bawng vulh na kan awm mek a ni. Awle hei tuna kan hmuh mek hi Pu Lalhmingmawia a ni a, ani hi bawng vulh hlawhtling Mizoramah hian a hlawhtling ber awm mang e tih tur a ni a, eh ani hi biak biakna kan han nei ang a, tin a hmun hma vel te a bawng vel te pawh. a theih theih chin kan rawn ti lang dawn a ni tunah hianin a kan thleng thla chiah a tunah hianin dar hnih a ri dawn a a bawk in hmunah a thlamah kan awm mek a tin amah hi kan ti leh lawk ang a tumah kan nei duh ang a amah hi hei pa fel tak mai a ni a ahh naupan lai atanga kan hriat sa a primary school. Kal laia in classmate tawh kan lo ni a, kan dinhmun a inchen lo vang vang hle a ni hei a ni chu tian bawng vul atangin a hlawhtling a ding kang luah tawh mai ni chutiang a hlawhtling chu vawinia biang biakna kan nei dawn a kan van nei hle dawn a ni thlirtute pawh a ngaihnawm dawn a tin a bawng vulh te hmun hma te. Ngun takin lo thlir a u, a hmuh nawmin a bengvar thlak dawn a ni maw le, a pu hming mawi chibai le. Aw chibai le. Hei i bawng huanah kan lo kal a, i bawng vulna kan lo kal a, hei i bawng lah chu an lo tla chhuak zo diak mai a, eh nakinah kan la hmu tur ah ngai la a bawng te pawh chuanin a zawhna tlem a zawng kan han inzawt ang a, eh tun tumah hianin eh sum leh pai engzat nge bawng hnute engzat nge in sawr chhuah a eh kum khatah pawisa engzat nge in hlawh chhuah tih hi kan inzawt dawn lo i hlawhtlinna rah chu eh kan la hre dawn kan hmu dawn a ni. Ti zawng khan in thlir dute pawh khan lo hria ila tha awm e le hmasa ber tan bawng hi hei ti zo zai mai i vul a tunah hianin engzat nge bawng hi i vul le ah a lu nung hian 42 vel niin ka hria a um chuan a nu engzat nge ni a a pa engzat nge ni a sawr lai engzat nge neih tih vel te ah a nu leh a Khami chiah tur kha chuanin lehkhabu te ka en loh chuanin ka sawi mai thei lo va, a sawr lai hi 15 a nia, a dang chu chu a naute deuh te leh a pa te a la te chung ho chu ni mai. Khatiang zawng mai loh kha chuanin a detail deuh kha chuanin lehkhabu ka en loh chuan ka sawi mai thei lo. A ni hei kan lo kal a, an lo tla chhuak diak mai a, ih. Eng hunah nge in an tlat chhuah a, eng hunah nge in khalh khawm leh thin? Zingah hian kan sawr zawh hian leh tihfel ngai ti mai la, anmahni pem te a awm em tih te kan han check vek a, khang ang zawng zawng kan check zawh hunah kan sawr zawh hunah khan kan tlat chhuah tir a, zing dar sarih leh chanve. Atanga dar riat ti bawr vel hi an chhuah kan tlat chhuah tir hi a ni deuh tlangpui. A ni tak chu. Chuan tlai tlai lamah hian ih hetia dar. Li bawr vela sawr leh tur mai kan nih avang hian tui han pek te leh anmahni han check up ve leh te kan ngaih avang khan dar hnih bawr vel hian ih a khawm tur hian khalh haw tur hian kan chhuak a chuan ih dar li velah hian kan sawr ve leh thin. Ni tak chu khalh khawm pawh kan saw dar li vel zing leh tlai insawr. Aw vawi hnih kan sawr. A ni leh. Khalkhawm a hau tak em? A hau tak hran lo ve. I engemaw tum chuan khaw awm zia zir zir hi ni ve pakhat a. I nikhua that ni deuh hi chuanin a hlawm hlawm te hian an awm bakah i kan khalh haw hun pangngai aia hma rawn anmahni rawn haw mai te pawn a awm a. Tin, khaw duai ni deuh te chuan thahnem an lo ngai ve leh a, an chawpehna ah an khalh deuh An luh chhuah deuh ngawh ngawh ngaihthum te pawh awm ve bawk a inang lo. Nia. A nih leh i heti zat hi i vul a, heti zat vul tura bul in tan chhoh dan lai ka hriat a chak awm a ni maw? Bul in tan chho lai, bul thil reng reng chu eizawnna reng reng chu bul tanna lai, bul tan chho hi hau tak chho ta, mi tam tak beidawnna pawh a ni zel ta a ni. A dang erawh chu ti khawp hian i hlawhtling a, bul in tan chhoh dan hi min hrilh teh. A, nia bul han tan tih chu engmah nei lo chhungkua kan ni a, ih neih nei sa map lova bawngpui pakhat man pawh nei lo kan nih avangin bawngte bawng la la ni lo deuh hlek atanga hetia inset chho ve hi kan ni a he bawng vul hrim hrim hi chu ih thinlunga ka bul tanna chu rei tawh a tak a lang har em a nu nau pai an siam deuh nia nu nau pai pawh hi a pai atanga lo lan meuh hi chu thla kaw hnu lam hi ni ang deuh hlek hi ni a kum te vei fe tawh mahse ka thinlungah chuan bawng hi ka vul daih tawh Pathian thil siam ang deuh a ni chu tiraw a taka awm hmain thu a awm tiang deuh khan logo an tia nia keimahniin a taka ih han vulh tur chuan bawng man te sang si a mahse vulh ve hi ka chak em em a ih NLUP ah khan sang hnih leh sawm Ni tain ka hria a, lehkhabu te record ka en loh chuanin a chiah ka sawi thei lo tlat a. Khangah khan NLUP ah khan min pe ve hlauh a. Kan han vulh kha ka lawm khawp mai a, marawh chu vanduai siamin ni hnih khat ka vulh a pakhat kha a thi ta mai a. Chuan a dam zawk a lah kha No a nei a, a pa a nei a, amah a ching chhunzawm leh si a. Ih khang kha han kalpui zel kha anmahni hrim hrimah chuan a harsa a, amaherawh chu chu nachina ka sawi ang khan bawng bawng lianpui leina nei lo mah ila ih khatiang te atang khan ih bawng la te pakhat ka lei a chu chu ka vulh ta a kan inzui hnak hnak thin a chumi chu ih chuan no te a rawn nei chho a khatia inhring pung chho ta zel kan ni a ih ramhnuaiah hian ka riahpui thin a riahpui a engemaw chang chuan aw ka hawsan ve zauh zauh chang a awm a a ramhnuaiah hun ka tal tam phah khawp mai. A ni tak chi bul tan chhoh dan pawh umm a ropui e ah a tak awm hmain eh thuin ngaihtuahna ilo siang fe tawh tihna a ni maw umm chu a ni leh bul in tan chho ta a tir lamah beidawn chang ka tih leh lo mai nang a han tih chang te i nei ve em? Ahh nei lo tluk a nia mahse ka chhungkua ka nupui fanau te chuan min beidawn pui zing khawp mai a ti ral mai rawh hian ti reng a marawh chu Pathianin Ih min hriat tir ve te pawh a ni ve mai thei. Ih rilru nghet tak min pe ah ka ngai a. Chutia bawng la te ka chhawm ka chhawm kual lai pawh chuan ti hian ka be thin a. Tumah a hriat loh lai hian Nutei ka tia a naute chu Nute ngai tak rawh. Bawng tam tak hringtu i la ni dawn a. Ti hian kan putu in kan inzui kan inzui nga mahse. Bawng tam tak min la pe dawn a ni tih hian mi hriat loh hian inzui pah hian ka sawi thin. A ni tak che va ropui ve aw in ran i hmangaih a in tih dan vel reng reng kha a ngaihnawm dawn a ni. Umm a ni leh umm heti zat hi i vul a heti zat vul tur hian eh pamal tan chuan thil harsa tak a ni a i bul tan lai vel khan mipui nei tawh em? Aw nei tawh e kum tam kan la vul lo. I la i chang i la chang chhe em? Chang chhe ve tho mai. Marawh chu an fel ve tawh a. Aw aw. Engmaw an sikul kalh loh ni te chuan min pui ve thei an ni tawh a. Chutiang ang chuan ah nupui fanau te support na puihbawmna ka hlawh nasa a chungte avanga hetiang zat vulh ve thei te pawh hi kan ni bawk a ni tih loh keimah tuina leh phurna ringawt chuan sum leh pai awm bawk si loh chuan tih ngaihna a awm lo va hetiang zat chu nupui fanau te. Ih support na tha tak mai ka hmuh avang hian hetiang zat vulh thei dinhmunah hian ka din theih phah ni ten ka hria. Umm thalai kha kan zawt ngun duh deuh che a, chhungkaw tan rual dan leh inchhungkua in tan rual dan leh in thawhrim dan a kha min han hrilh teh. Chhungkua i fa ten an eng ang fakau in nge i nupui fanau ten an rawn pui che he i bawng bulah hian lehkha zirlai te an ni ngei ang a maw umm chuti chung chuan engtin nge chhungkua in tan rual dan. A han tan rual tih teh vak phei chu han sawi tur chu awm lo nia i sawi ang deuh khan naupang ho chu zirlai nei vek an ni a ih hmun hranah te hmun hran loh ah te. Ih college te an kal a sikul te an kal a khatiang ang indawt chho thluai ngang kha an ni a marawh chu khang ang te kha an sikul chawlh hun hun awl an neih kha a lo inang lo thluai a khang khan an hun awl hlek hian naupang te pawh min phur pui a ni khat pawh hi inah hian an awm lo hrim hrim a sikul chawlh ni a nih tawh chuan zing atang hian ramhnuaiah kan bawng awmna lamah hian Kei in lama kawm loh pawn an rawn liam mai a, khatiang ang khan chhungkua chuan naupang te pawhin min pui bawm nasa a, tin an lehkha zir zelna bawng hlute te tlem a zawng zawng te ih kan han sawr chho a kan han hralh ve na atang te sikul kal an nih zia te pawh hi an inhre ve a, ih hah thikula ih khatiang a tih atanga zirna kal chho thei an nih hi an inhria ni hmiang ka ti mai a, tun hnua thiam zira hmun hrana khaw hrana an awm tawh hnu te leh inhlawhfa a khaw hrana an awm tawh hnu te pawh hian an rawn haw hi ni khat mah hi inah hian chawlh hahdam kan tih ang chi an nei ngai lo va, tin engemaw chang chuan an rawn haw hi inthleng lovin heti lai khaw kawtchhuah Sailiam atang khian ih an rawn chhuk thla a bawng inah hian ih in thlen hmain bawng in hian rawn tlawh thin a ih an lehkha zir theihna te ih khang ang zawng zawng kha heng anga kan lo tih ve keuh keuh na te a ni tih hi naupang te pawn an hai lo va ih hun awl an neih hlek hi chuan theihtawp min la rawn chhuah pui zel. A ropui hle mai chhungkaw tam takina kan entawn atan a tha ah a pawimawh em em a ni. Aw khatiang ni tur khan i faten lehkha an zir a tunlaiah chuanin nu leh pa upa zawk tar zawk ten an thawk a faten lehkha an zir a tle ah inla changkang tawkin tam tak chhungkaw mi tam tak kan awm a ni. Umm amaherawhchu eh tian i hna an rawn pui chiah a eh. Thalai kha a ropui khawp mai a khatiang ni tur khanin i fate kha ih i zilh nasa thin nge ni a i thu an va awi em em ve han ti teh ang tinge khatiang ni tur a inchher chhuah dan lai tak kha hriat a chak awm. Kan chhungkaw dinhmun hi kan hniam hrim hrim a ih economics ah Hniam te kan nih avang khan chungte pawh chuan ngaihtuahna a ti hmang te pawh ni mai thei a. Tin, han zila han entawn tlak ka ni chuang lo va, ih keimah hrim hrim hi. Amaherawh chu naupang bulah chuan ih min entawn suh u, min zir rawh u ka ti thin a ni. Ih min entawn chuan min tluk ngai kum khual avang. Kan entawn te reng reng kan tluk ngai lo. Sikulah pawh zirna khawi hmunah pawh kan entawn te kan tluk ngai lo. An laka kan zir chuan kan zirna aia kan zir a te aia sang daih kan invawrh thei. Chuvangin min entawn suh u, min zir rawh u tiin naupang hi chu ka zilh deuh ber. A va tha em ve aw, chu le thlirtute khan lo hriai la tha hle mai, amah Pu Hmingmawi fate a zirtir dan a fuih dan leh tin a fate pawh entawn tlak a ni tunlai thangthar hian lo hre ve ta ila umm. Tin pakhat tawngkam khat lek kal belh leh lawk in aw khami zawm zat khan. Aw aw fate Kei hi ei in ve thin ka ni a, engemaw chang chuan ih pal nawk ve chang nei hi ka ni a, chung ang ni khua a ih kan nu pawh hian pa ber si entawn tlak hian i awm lo lutuk a a ti thin a, ih chaw ei lai te hian a thirna tlang atang kha chuan dik ka ti em em a ni. Ih marawh chu nachina ka sawi tawh ang khan naupang ho bulah pawh he kei min entawn te chuan Zu rui thle tawk lek in ni mai dawn asin. Mahse, zu ruih that leh that loh te, zu in that leh that loh te kei hi lesson ka nih hi. Ka thil tih a tha lo leh tha a awm anga tha lo awm a, chu chu zir nan hmang rawh u. Min zirtu niang chu ka ti ve deuh ngat ngat thin. Ka va tha em ve aw. Umm. Enhnawt tlak hle mai. A thangthar te pawh khanin Pu Hmingmawi fate taimak zia te nu leh pa te ah hnapui bawm kawngah rilru an nei hle a ni tih te pawh kha hriai la thawm e. A ni leh i ran vulh te dinhmun pawh a inang lo vang a a then kawlh deuh te pawh an awm ang a. Hemi chungchang hian i ran vulah hian intihpalh emaw han hliam palh che emaw hi i tawng em? A tum khat chu aw a pa lakah hian ka tawng a, nia tuna siang khan an in ang lo khawp mai a, mihring pawh nih kan in ang chuang lo ang chiah hian ran pawh hi per hrang lutuk si lo hian ih an zia hi a lo in ang vek bik lo va, a then chu tih nuam tak a then chu han tih deuh hrawk hrawk ngai a tha. Then chu tha ve pur mai nghal te ih an awm a, a nuah pawh engtia han tih vak ngai lova no an neih pawh a ih a hnute tluang taka sawr sak theih nghal mai te tin a then te chu han phuar beh chawt chawt loh chuan sawr hleih theih loh te an bawng theuh theuh pawh kha an mizia Mihring ang bawkin, mihring kan inang vek lo ang bawk hian an lo inang vek lo va. Mahse, an bawng identity a tlangpui kha chu a inang khat put a. Mihring te nen hian kan danglam vak lo maw chu te hi ka ti thin a, a tih har deuh te, tlem awl deuh te an lo awm a. Tin, Anmahni ah hian hei pem te hliam te an lo nei ve thin a tla chhuak ngang an ni a tin natna te an lo nei ve a chung ang chu mahni ran vulh na nana chu ih tihdam tumin an hliam te kan enkawl thin a chungah pawh chuan duat deuhin dam ngei eh dam se tih em em in tihdam tumin kan han ti hliau hliau a an ni leh pekin. An an ke ten mi khen an tum thul, mi sik an tum thul. Anmahni tihdam tum ngawih ngawih an tana thatna tur ni si kha. Chung ang hun a thlen pawh chuan ka ngaihtuahna hian a lo lut thin a. Mihring pawh hi eng nge maw kan nih le? Kan hotute Min hruaitute hruaituten kan thatna tur ngei ngei a min hrilh leh min zilh te hian enge nih bik kan han ti fal fal a, kan ti hmawr zum hian tai phet kan tum ve tho a, kan inang khat tlang viau lo mawn le, kan thatna tura min tihsak tute Kan ti hmawr zum a pir kan tum ang chin ran pawn an ni ve tho a chuti lutuk a dem tur an nih loh hi tih te hian ih zaidam phahna atan chung ang ngaihtuahna te pawh chu min pe ve khawp mai. A ni tak chu e. Chuan a ni leh umm a hnute kha in zing leh tlai a in sawr a hnute sawr kha kha i fanu te pawh khan an sawr ah te kan lo hmu a. An sawt ve mai zel mi? Hmeichhia te pawh an sawr thei vek mai mi. A thei ve e, kan chhungkuai chu kan sawr vek a, ih a rem rem hi tumah hi kan awh bawngin a kal hi chu sawh kal thei hi chuan an sawr vek a. En nih tak chu. Thil thil harsa a ni lo va, Ih marawh chu kut chak zawng te, taksa chak zawng te a in an lo vangin kan insawr chak hleih a ni mai a. Ih thil han zir teh chiam ngai em em hi a ni lo va. Ih ka thiam lo tih te chu thiah an tum loh vangah kei ka ngai mai a. A ni tak chu. A ni leh Iran enkawl tur hian chhawr hlawhfa han chhawr te nei em nge? Inchhungkua in in thawk mai nge? Ah, aw chhungkua thawh hi chu ngei ngei a ni mai a, mahse han thawh sen loh leh chhungkua ringawta ah eng nge heta inbawk hleih theih bik hi ni lova chhungkua a rengin chhungkua hlangin a thawh theih loh hi a tam a. Chungah chuan hlawhfa chu la ve thin a, ih anmahni rin tawp ang chi bawngpu la tawp a, ih khatiang ang kha chu ka nei ve lem lo va, keimahni thawh sen loh hna min thawhpui tur hian ih hlawhfa hi chu ka la tlangpui a, ih tin ka ngaihtuahna pawh a ni a. Ih keimahni eizawnna atan, keimahni thawh tur atan tiin hma ka la ka ni a, tute emaw rawn thawh daih tur emaw atana hma la thei tur ka ni lo hrim hrim a ka size ah. Mahni pawh tun hma zawng pawn ih enge manual te a Tuichawi a inhlawhfa te, tin lirthei khalh te a inhlawhfa kual a khatia ih mi hna siam tawh zawk pawh va thawk va thawk kual kan nih avangin ih keimah tute emaw thawh tur lo siam ri ngawt kha chu kan size in a tlin ve lo va. Ih keimahni chhungkaw eizawnna atan tia hmala kan ni a, marawh chu nge kut ke te lo tam tawk lo va chungah chuan ih phungbawm hi chu ka sawm ve deuh reng a a bul tanna atang hian marawh chu ka englo na hmun hi ka vulhna hmun hi ramhnuai chanchang a ni hei kawngpui kam ni tho mahse ih ramhnuai chanchang te nia vang hian ramhnuaia hlawhfa ramriaka inhruai luh hi a lo har khawp mai a ih. Hengah hian a fiamthu te hian kan ti kan ti thin a, aah kan infiam bawrh bawrh a, tin ih hlawhfa tur pawh hi duhthlan tur hi an vang a, ih eng nge kan it lutuk loh te pawh hi kan vip te an ni a, ih hemi ka ti thin a, ih tlema lo thle ve mai mai te, Engemaw tia lo bo ta daih te, a kal emaw tia lo kal dawn emaw tia khawi emaw lo kal ta daih te, khatiang ang te nen khan bul kan tan ho lo thei lo va. Khang mi tena bul min tanpui an nih avang khan fiamthu te hian ka ti thin a. Nangni Nangni te keini te mi ka cha te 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 hi ih Pathianin min duh ni te hi kan fiam thu mai mai thin a. Chutiang ang chuan ramhnuai inhlawh fakna lam panga ih hruai tur ih veng veng khatah te khaw khatah te tlangval fel ih ang chi hi chu ramhnuai hruai har khawp mai ti ve mai mai deuh hi an tlangpui a. Tin tun hnuah hi chuan Hei kan khawchhak lam unau te heng hian rawn tlak thlak that deuh avang leh anni ram riah han hreh lo te tin ram hnathawh hreh lem lo an lo ni nen. Heng hi ih phungbawm atana ka sawm tlangpui chu a ni. Khawtualah hi chuanin ka van lam deuh hlek thin. Aw enge chhan diang khawtualah inhlawh duh inhlawh mamawh tam tak an awm awm sia. A nia ramhnuai ringrawlh hi enga tinge mawni kan rilru hianin A a hawi lo ta deuh hrim hrim nge ni chu te ka ti a, tihian ka ti ve mai mai a, ni danga mi hnuaia kan inhlawh fak thin te hi ka ngaihtuah kir lo thei lo va, ih a eng hna hrang hrang thawk pawn a tuna ka inhlawh fa ho tuna kan khawchhak unau te pawh heng te pawh hi hei thla khatah an thawh chuan chuan nitin cheng zanga ka pe a. Thla khatah ni 30 a awm a, chawlhni ah pawh hlawn nei tlang vek a, chawlhni ah pawh bawng ah chuanin hna kha a ngai reng tho a, chuvangin hlawh pawh kha ngai lo thei lo va. Mahse an tih tur ber chu an engkim kan tum sak a. An ei in zawng zawng kan tum sak a, an inbual tui kan tum sak a, an sahbawn kan tum sak a, an chi liah tur engkim tak tak an zuk hmuam leh i lo tih mai lo chu ih tum sak loh kan nei lo va. Ih an nina an sawi ber hi chu a awm lo an ti a, an buai reh der a, a buai chu keimahni Thil awm lo kha eng nge ken ngai kha ti reng reng kha a nia chuan thla khata an pawisa lak luh kan ngaihtuahin tuna kan ih lehkha thiam sorkar a lut mai si lo sikul khawimaw private sikul a inhlawh te lehkha thiam san si zia leh an hlawh tlem si zia te ih an chhun thingpui fahran pawh sikul neitun a tum miah lo an hlawh atanga tih te an pen pawh ih sikul neitun a paisak lova. An engkim ih anmahni intum chunga singhnih pawh hlawh mang lova ih thawk ta lawp lawp hi kan tam a ni Mizoram chhungah hian. Khang dinhmun te kan ngaihtuah chuan ah thil hi kan ngaihtuah fu lo mai mai ni te hi ka ti thin a. Ih chu engmah tum intum ngai lo khan singkhat sanga ti bawr vel te chu thlatin khan An hlawh ni mai a. Nangmah ni tum sak, nangmah engkim i tum sak vek a zanga an hlawh tho a. Ni e. An ni maw. Aw chawhmeh engkim, ei in engkim, a tute emaw fiamthu angin an mawng silna tui nen lam kan ngaihtuah sak a nia. Ni khati chung khan nitin cheng zanga a nia. Chikhat leh Sanga te chu an hlawh ta hrim hrim a ni. Chung ang te han ngaihtuah chuan heti lai kan khawtual u u leh nau inhlawh fak mamawh ngawih ngawih te chuan duh viau tura kan ngaih hi mahse chu ramhnuai a lo chan a lo chang a. Tin, bawng enkawl sawi leh sawi hnu Bahadura te Alia te Kumara te tih tawka ngaihna ran enkawl kha thinlung kha a niam a te hi ka ti ve deuh mai mai thin a. Khawsak awlsam lutuka ka ngaih loh te pawh hian An hreh riau zel mai a, ran enkawl hrim hrim kha. A hahthlak an tih lam pawh ni lo. Chuvangin ih hlawhfa hian han khaih lak zauh zauh te hi chu kan nei ve a. Ih hei nia tunlai chho chu ka regular ta viau a, a chhan pawh naupang te hmun hran hranah min kalsan a, zirna avang te, hna avang ten ih puibawmtu chhungkua atangin ka neih that Loh ni a tam tak em avangin ih regular takin hei tun tunlai tak chuan pahnih hei hi ka min pui turin ka la a ni. Bawng bawng puni chu tlawmah an la deuh hlawm a ni maw? Tam takin chuvang chu ni a ngai tawh. A niang. Anih tak chu. Heng ka ngaihtuah hian kan ramah aah hna chhia chhia pawisa lova vai ho lo lut te kan khawchhak lo lut te ih nge a foreigner leh ih kan Indian pui ngei kan hnam pui ni lo ho lo lut te kan ngaih theih loh em em te pawh hi hna ah hian kan induh uluk hleih lutuk lam deuh vang mai mai hi ni mai awm ang aw tia ih kan mithiam ten An sawi hi a dik hmel viau mai a te min tih tir phah ve ni. Eh a nih chu. Chuan a ni leh hei bawng in hi a thar a structure te thir vek i hmang mai hei tawh in a hei hi engtin nge nangma sum leh pai ei tih nge sorkar lam atang in nge hei hi. Ah aw sorkar lo ve ih hei hi. Green house an tih khami kha Dawngzawl lampanga ih Puti Sanga green house hluihlawn tawh a ni a ih a enkawl tawh lova enkawl tu an amah a boral tawh a chu chu a fate enkawl thei tu tur khan awm tawh bawk si lova khami an hluihlawn tawh kha ih ka va khawm a man tlawm teh in. Chutiang chuan hetah hian keiman ka sawn ti mai la bawng chak atan ka va la ta a. Tak chu a hei Pu Hmingmawi hi entawn tlak khawp mai a, a bul tan chho atang hrim hrimin sorkarah beiseina engmah nei lovin phut lovin anmahni chhungkua ama taimakna leh thawhrimna in engkim mai hi a ti puitling a. Entawn tlak tak zet a ni. Hei bawng in chu a kan sawi tikhan nakin a edit a aw. Ih kan englo leh lawk a hemi ka bawng in pawh hi kum thum. Mah hei a chung ka chih thei a ni a. A hnuai ah a hnuai ti mai la a chhungah hian ih silpauline a chung ih a chak vel rap ti mai la mau leh thingtuai velin ih kum engemaw chen kal a ih mahse ni kha a hau tak ve khawp mai a lo zau tham a chuan hetiang hian tih tum tai la tiin kum hnih kum thum ka sual ve hei hi vawi leh khatah chuan keini ang tan chuan ih rangva bandal khat pawh chho viau zel a hian kum hnih kum thum hnuah chuan a chhunga mi bawngin rawp tawh tak chu lang loin kan thian fai thei ta. Hian kan kal ve bek bek a ni. Ni tak chu. Chuan a ni le hei umm i bawng vulna hmun mual i ram kan han thlir a hring dup mai a umm khitah mit tlin tawk heng hring chho dup mai a hei hi bawng chaw vek a nia tiraw aw bawng chaw hi engtin nge ih. A hmun siam dan min han hrilh teh. A ka bul tan na tak hi chu Thenzawla Veti Farm a mi khu kg hnih a chi ka zu lei a. Chu chu kan tuh a kha kha khami chi A tuin in tuh a. Aw khami chi leh atang khan ih kan in la. A chia kha kan la a chuan a kum leh tikhan kan zauhna khan kan hmang ta zel a, a tir chuan nia kan han tuh a, a chi te kan ngah tham lo vangin a hnuai erawh chuan a theh hlir in kan theh ta a, a tuh kha chu Tha kal lutuk a, a theh in kan theh ta. Chutiang chuan kum tin kan la inzau a, amah leh amah tikhan a chia chu a intum chho ta zel a. A nih chu. A ni leh eng tia zau nge heti bawng chaw i chinna hmun hi a zau zawng hriat tih. A pawh hi chu kan pawt chiah lo va, mahse Google atanga kan han teh kual vel hian a van hawng hrim hi tin 20 hmun bawr vel chu a hawlh thei mai anga chu kan tia ni vel turah chuan kan ngai. Tha lah a ro a rem veng a tiraw an kham khawp em a awm chhung hun hian. An ei seng lo hrim hrim. Aw ni maw. Hemi April thla a lo chawr sep sep kut phah pawh la chen mang lo tih atang hian an ei tan a chuan February thla vel chuan an ei loh an pal chhiat mai mai hi a awm hmuk sia an sen ngang lo ni. Chuan a chawhran pek ngai miah lo hrim hrim tawh ta. Umm a tha hle mai. Chuan a ni leh kan ti leh daih anga umm hei i bawng vul hi phai bawng kan tih bawng an khung an khung chi an chawm chi hi a nia tiraw bawng tin sei pui pui ang chi hi a ni ta hei nang chuan tihian i tla tir dum dum mai a hei hi ih tlat hi zo bawk ai hian an harsat. Nge harsat chuang lo? Aw, an harsat lo a ni. A tirah kha chuan nia, a hmun hma awih zual lai lai te hi chu kan at mai ang a, ih mi pawn motor ten motor chhip ten an phur a, ih tiin ngaihtuahna ka hmang a. Mahse kan han chhuah a, a hmun remah bak tak thei lo tura ka ngaih kha a awih tak tak a mi pawh khan pet kawlh ta vek mai si a an theihna hi kan lo hre lo em em hi a lo nia ih bawng lian nia kan lo hriat dan chu ketin seirei rui a hawi hru hrua ruam leh khuar pawh hre hrang mang lo a tlu rup rup ni khan kan lo hria a mahse. A lo ni hauh lo mai a, an in fit em em a, awih tak tak kan tih angah te pawh khian chhuk zawng te an rawn tlan thla zuai zuai a, vawinia ah pawh hei kan rawn khalh hawng a rem chuan an kawng kal dan te pawh ah an in fit zia chu a lang ang chu. A nih chu, chuan an tin kha a sei ve lo tiraw ti hian an tlat avang hian. Sei lo ve. A nih tak chu. Eee an lo tlat lo an lo khung beh vang mai mai ni maw an tin kha lo sei thuau a ni a nih tak chu umm a nih leh bawng i vul hlawh tling hle mai a han ti leh thin ila a tira kan sawi ang khanin ih i bawng hnute sawr chhuah zat sum leh pai sum i hmuh zat kum in chhungah kum khat chhungin engzat nge i hmuh tih lampang kha kan inzawt dawn lo. Amaherawhchu, i buang vulh atang a chhungkaw rah lo rah chhuah dan a kha, in chhungkua lo din chhuah dan a kha i ti ang, kha kha mi lo hrilh teh. Chuta tang chuanin thlirtute pawhin kan hrethiam mai awm e. Kan la vulh rei lo em a, hei kum sawm zet zawk chauh a la nia. Chutah pawh a bul tanna fem taka bul tan chhung kha kum hnih thum dawn kha in bat lo thei lo va. Eng han nih hluaina hun pawh hi la awm lo va. Marawh chu chu sawi tawh sawi leh sawi hnu naupang ho zirna te tiang te kan lo a lo tum ve a. Tin khawsak nitin khawsak tun hma chuan ih harsa tak Harsa tak tih piah lam hi a ni zawk a, chutiang ang a kan awm thin chu min ti zia awm ve ta, lir theih ah te hi kan feh ve tawh a, ih sap rama mi te neih chauh tur emaw kan tih te pawh feh nan ten kan lo hmang ve ta, heng ang te hi kan bawng hnute atang te a kan lo tih te a lo ni ve a, tin khi in leh in te kan lo sak. Theih phah ve ti mai la, an la sa mek a, khing ang tinna thinlung te min neih tir pha ve a, a keimah ah rau rau kan chhungkua ah rau rau chuan mi te chu kan va sawi phak a ni lo va, ropui kan ti a hmasawn min ti hmasawn ve mang e aw kan ti ve. A va ropui ve aw, ni e hei. Ka sawi tawh ang khanin Pu Hmingmawia hi tet tet atanga primary school atanga inhria in classmate kan ni ve a, ka hriat mi a lo ni tawh a, a sawi kha a dik a ni. Ehh tunah hian a bawng vulh atang hian an chhungkua hian ding chhuak hle mai a, khang hun lai te ngaihtuah chuan umm an fate ah sawrkar hna tunah hian an thawk. hlawm tawh a lehkha thiam pui pui an awm a tin chuti rualin in leh lo concrete building tha tawk mai an nei a tin lirthei tha tawk te nen an khawsa a ni chutiang khawp a ah mi hlawhtling mi tumruh mi hlawhtling chu a ni tih kha amah hi a chapo lo em mai a amah hi a sawi tha duh lo thin a ah kan mita kan hmuh ve ania kan sawi chhuak a nih chu umm. A nih leh bawng mizia ran mizia hi i hriat hle ka ring a ka ring a i bawng vulh atang hian eh i bawng vulh atang hian an nungchang an zia eng nge i zir chhuah. Umm nia hei a har ang reng tunah pawh hian kan nitin hi kan inzir reng a ih kan hriat loh hi kan hriat belh ve reng a. Ih chung chu a ni a ih tin mihring ang tho hi an ni ti leh thin ila kaihhruai ngai an ni a zirtir ngai a lo piang chhuak ve tho hi an lo ni a chumi ti chiang em em tu chu bawng hi a lo pian in ih engkim an achang a rawn hre reng reng lo va a puiin a zirtir a ngai a ni. A lo pian chhuah hlim atang khan zirna hlir hi an lo hmachhawn ve hi a lo ni a. Chumi min ti ngaihtuahtu leh min ti hrechiangtu chu bul ka tan chhoh eng emaw lai hnu kum hnih khatah khan a hmun hma te a awm tho a tiin mi bawng vulh inah an lo khung Fel ve tawh tak mai, nute nghei tawh kha kha ka kai lut a, ka lei a, chuan kan han thlah vel a tlan zak zak a, ih tha pawh ka ti khawp mai a, marawh chu amah khan kim lo a lo awm a, zirtirna a lo dawng reng reng lo va, hemi kan bawng in chhakah hian a phei zawt zawt a, a phei zawt zawt a, ko ah sawn an kal liam pawp mai a ni, chu chu. A pui hruaia lo sei lian chu ni se chu a pui khan a tana hlauhawm tur leh tur lo te a lo zirtir vek thin a ni tih kha min tih ngaihtuah chhuak a. A ni zirtirna ruam te, khuarkhurum te a awm leh awm loh pawh, nat theihna a nih leh nih loh pawh hrilhtu awm lo na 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 kha chuan a lo kal liam tawp kha a lo nia. Tin, ei leh inah te ih tin khaw awm dan chenin An puite hian warning an lo pe chhawng vek hi a lo ni a, chunga lo sei lian chu an ni a. Tin, bawng chang pawh ni lo, ar te pawh ni vek, hlauh tur leh tur loh te Heng te pawh hi an pui hian hei ar te pawh ka lo vulh tel a, kan chung lawka mu a rawn thlawh chuan a pui hian ral khel aw an chhuah a. Naute ten tlan thuai mai a, i thlam hnuaiah an tlan lut a, a puiin ral khel aw a chhuah tawh chuan khatiang ang khan an tana hlauhawm lo thleng tur chi ri emaw i engkima kha an puite hian an lo zirtir vek hi a lo ni a. I kan thenawmte lawk sawn I rooster an tia in lama an khawi tlei tawh a kha ramah an rawn keng ve a, an chhuah an tla ve ngei mai. Mahse hlauh na chang pawn hre hek lo, a kawr te ruamah hla tak tak sanghar an hlau hek lo. An hawi hu hu mai a, mu a lo kal lahin hlauh na chang an hre bawk si lo va, chu a hlauhawm a ni tih Zirtirna hnuai sei lian lo kha ni tlat a, anmahni taksa chawm len ringawt kha a ni a. Chutiang ang chuan ran te pawh hian anmahni thlahtute ti mai la, an rual u leh chhawng te zirtirna hnuaia an sei len loh chuan bawng an nihna tak an identity hi an lo zuah chhuak zo reng reng lo va. Bawng puitling tawh pawh ina khung beh tlat chu han kai chhuak ila, te reuh te atanga khung beh tlat a khung puitling thak chu han kai chhuak ila bawng hriat ang kha a awm tawh lo reng reng. Bawng ina khawchin an hriat dan te Khatiang ang zawng zawng a kha engmah an hre tawh lo, khuar khurum pawh an hre lo, awih pawh an hre lo, an bawng nihna kha an hlauh daih tawh a ni. Mihring pawn mihring kan nihna anga kan hriat tur te kan hriat lova kan pawng than len tawp chuan kan mihring nihna bo ang chiah hian ran pawh hian Ih Pathian ina a siam phung a awm in ka hria a, chungah chuan bawng hi tla tura a siam a nia, tin vulh tura a siam a nia, khawi tura a siam a ni lo va, ih kan khawi bet tlat a, a pian hlim atanga kan khung bet tlat a, khawi ang kan hmuh tir miah loh chuan bawng an nih na taka kha kan khung bo vek thei a ni. Chu chu ngaihtuahna lo luh avang khan ih hetianga tla tura vulh hi ka ni ta reng a. Amaherawh chu hnute hlawk hrim hrim, hnute khawl anga min a enkawl dawn loh chuan bawng ang ni lova khawl anga enkawl dawn chuan hnute producer ang machine anga enkawl dawn chuan ih khatia khung beh tlat te pawh kha lo hlawk thei. Amaherawh chu bawng ka vulh dawn Tia kan tih nih chuan bawng a bawng an nihna ti danglam chuang lo a, vulh hram hram hi a Pathian thu bawk a, a tha zawk bawk ang a tih ngaihtuahna min neih tir a ni. Khatiang ang khan ngaihtuahna ka hmang thin a, an lakah pawh hian ka zir let nasa. A ni maw? A va tha viau. A sawi tur a tam mai a. A ni le, a kawl bik i bawngah hian kawl bik hlauh awm bik an awm em? A awm ve e, hman deuh khan nia ka che sual tawh a, kan bawngpa chi thlah tu hian ih min sawp hrep mai a, khang kha tawi te in kan sawi lawk ang a, ti reuh te, ti reuh te tila a pian hlim atanga nitin a ka enkawl sei len thak a nia, ih chuan a lo thang lian a lo thang lian a. Chi a lo thlah ve thei ta a, a puite a rawn ngam ta a, ih a bawng pa ve ta viau a ni. Mahse keina ka lo thlir dan chuan chu a a pian hlim atanga ka lo chul sei len a nih avang khan ka hmu pachang vak thei lo a ni. A ni maw? Marawh chu ih bawng te khatia Amah a lo thang lian zel, ama nih tur ang a lo nih zel takah chuan bawng rual zingah ngam loh a lo nei ta lo va, a pui zawng zawng te a lo ngam fai ta vek a nih chuan bawnga Pathianina a dah rilru a ber nih duhna kha kha amah a lo lut lian ta ah ka ngai a, mihringah pawh thil kan tih reng rengin hma kan sawnin a ber nih duhna thinlung a lo lut vat a, inkhel mi pawn a thiam ber ni a tum a, sumdawng pawn a hlawk ber ni a tum a, khatiang ang khan a ber nih duhna hi Pathian hian ranah pawh hian a lo dah ve nih dawn hi tihna min neih tir ta a, bawng kan bawng paina min han sawi sak atang kha chuan a min ti ngam turah hian ka ngai lo reng reng a, a han in la kawl ve deuh ah khan ve mai mai chuan tih thinlung mai mai hi ka pu a. Kut min thlak ngam turah khan ka ngai lo hrim hrim a, mahse khang ang bawng dang zawng zawng a lo ngam kim ta a. Ngam loh reng reng a nei lova, a ngam loh awm chhun chu keimah chiah khawsa ho zingah chuan ka lo nih takah khan a ber nih duhna kha anmahniah an lo pianpui tel vek avangin kha kha a nih ka ring ta ber a mi a ngam nachhan kha. Khatia min sawisak zawh khan thianten min chhan a. Min chhantute leh naupangte khan an khalh chho a, an ni chu tia tum leh tawh chuang miah lo va, tha deuhin ama huangah an thlung leh mai a. Ih kawlh hrim hrim ni se chu mihring dang kha a si tur a si ve tur nia. Mahse kei kha min focus chuvang min focus chhan awm a ka ngaihtuah chuan a ber nih duhna kha kha. Helai cheng rual zingah khan maw Kha kha khatiang ang thinlung kha mihringa awm ang bawk hi ranah pawh hian Pathian hian a lo dah tel ve tho a nih dawn hi tih ngaihtuahna min neih tir a. Tin, chumi hnuah chuan bawng dang kan han nei leh a, a lo ngiang leh tan dawnin ka hria a. Chutah chuan engtin nge niang aw ka ti a. Chuan a a ral thuam i laksak teh ang. Tia ih a ki kha bul thutah kan tan sak ta a, khata kha kha chu ih a ngeng ah mi han tih tum khan a awm ta miah lo va, ral thuam an nei leh nei loh te hi an lo inhre em em a, ih chuvangin Bawngpa chi thlah tur ka neih chu tuna ka vulh pawh hi a ki ka tam ta zel a, a ki bul thut a. Ni hei tunlai khawvela ram lian leh ram te pawn i ka ten tih duh loh chhan chu ralthuam vang zel a nia. I mi ralthuam nei lo na nana chu ram lianpui pawh an dawi aw zul mai a. A ngaihnawm hle mai. Anmahni ralthuam neih leh neih loh an hria chang a ni lo va, keimahnin ralthuam kan ken leh ken loh te min hre em em a. Tiang nen chuan han pan ila an tlan chhe mai a, tiang keng miah lo ralthuam keng miah lo chuan an tlan chhe miah lo. Chuvangin keimahni zawkina ralthuam kan neih leh neih loh pawh kha ran hian mi rawn hre tlat mai a ni. Chuvangin keini ralthuam nei leh nei lo man hre chuan anmahni ralthuam nei leh nei lo chu an inhre lutuk. An ralthuam kan laksak tawh chuan ih mihring tan khan a hlauhawm loh ta a ni. Chuan an nun pawh a tih nem ta a ni. A nih chu. A ngaihnawm hle mai ran chanchin ran mizia i hre hle mai dik pawh dik hmel a ni. Chuan i bawng chu ah khan kan lut leh lawk ang a hei i bawng chu hmun ka sawi tawh ang ni mawi hle mai a kawng atang han thlir pawn khita hring cham chho dup a ah kha tawkin thing buk thing an ding chho thulh mai bawk nen nula tlangval len nan a tha hle in a lang a hei hi an rawn kal thin em mi hi? A rawn kal thin e. Len nan an hmang thin an tlawh hut hut ni ten an sawi kan lo hria maw? Aw tunlai hi kha engemaw lai fur khawchhiah khan ih Sabereka khuangkaiin ih kan luh chhuah ka lai ber hi a rawn tih chhiat tak avangin an ras ta lo va ih khi mi a A lu thlenga lirthei tlan chhoh theia kan buatsaih avang te pawh nia nga chungah chuan nula tlangval hi two wheeler te hian an tlan chho zut zut thin a tin mo thar ti mai la innei thar vel te pawh hian shooting nan te hmang ani maw nan te leh tin thian Jehova eng eng emaw tih khawmna tan te pawh hian an rawn hmang thin a len nan tak hian an rawn hmang ve a. Chungah chuan kei pawhin harsatna ka tawh phah ve deuh zauh zauh a. Ani maw? Hei ka bul vel hi thlawhhma in inzawm tlang vek kan ni a. Chungah chuan awm loh hlana bawng han chhuak te hian pawi khawih palh te hi hlauhawm em em a. Chungah chuan khita leng lo leng tui deuh rawn haw thlaina kawngka khar leh ta lem lo a rawn haw ta daih. Chungah te chuan Bawng tih chhuah tum te ka lo nei zauh zauh a, hei chungah te pawh chuan harsatna chu kan tawk a, marawh chu hei kan eizawn ve na te, kan thlawh hma te mi rawn hlut pui tu te an ni tiin ngaihtuahna lehlamah a awm a, chuvangin a duh duhin rawn kal zel sela len nan rawn hmang zel rawh se. Tih hi ka rilru lian tak chu a ni pakhat bawk a ni. Umm e a nih chu. Chuanin mihring chu intihhmuh mi ka nia Mizo chu. Min an rawn hre tung a rawn leng hut hut. dawn chauh pawn a rinawm a, hemi hian a ni leh entry fee tih lampang te i rilru hian a awm lem lo. E awm lo, chu sawi leh sawi hnu keini thlawhhma ei bar zawnna ve te mi rawn hlut puitu te an awm a nih te chuan a lawmawm alawm ti zawngin ka ngaihtuahna a lo luh dan chu. A va tha em, va ropui em. Le a tawp lam te kan han hnaih dawn. Hnai anga han ti ila, bawng vulh mek te leh vulh ve duh te hnena thu chah duh i neih ang hian sawi che. Aaa nia bawng vulh hi a tha han tih ngawt theih niin ka hre lo va, a tha lo a tih theih bawk lo va. Ih marawh chu. Hei Mizo ina bawng vulh dan nia kan hriat chu tun hma kan pian ve hma atang daih tawh a, Gorkhali hovin bawng Mizoramah an rawn vulh a. Kha kha Mizo ina bawng lian kan tih bawng hnute a eizawnna atana hmana vulh min rawn tih hmuhtute chu niin ka hria a. Marawh chu kha mite tih dan ang reng kha a kum a kum sawm tam lutuk invet tawh hnu pawh hian kha bak kha kan sawn meuh lo hian ka hre thin a. Bawng kan vulh dawn a nih chuan Bawngin eng nge mamawh tih te zir tum chuang lo khan chu bawng vulh dan hrim hrima pawh chu hmana Gorkhali te vulh dan bak vulh dan dang awm lo emaw tih tlatna hmasawn kan tum reng reng lo a ni. Anni khan remchanna a tam loh avangin bawng chaw kawngkam ami an sat a, chhipin an phur a. Tun hnuah erawh chuan Lirthei te leh kawng te a lo tha ta a, bawng chaw kan sat a, lirtheiin kawngkam ami kan phur hawng a, a la dang tan lam chuang lo, a hmanrua kan thlak hret fang lek a ni. Danglamna a la awm chuang miah lo nia system a kha. Chuvangin tunlaia thangthar ina ngaihtuahna kan hman dan tur nia ka ngaihah chuan Lo vulh hmasa tawh tute aia remchanna te kan zawng ang a, hmasawnna te kan zawng tur a ni. A hma mite tih dan ang bak tih dan dang awm lo a ngaih tlat a bawng vulh tum chuan thui pen theiah ka ngai lo va, tin ih ran bawng chang ni lovin vawk pawh ar pawh ni rawh se. A eitu tur neih hmasaka a ei tur ngaihtuah chawp ai chuan bawng kan vulh dawn ni chuan a ei tur ngaihtuah tur. A chawhmun neih ngei ngei tur. A chawhmun nei miah lo a kawngkam hnim tam hmu hmu tai tur ringawt a bawng vulh chu vulh tam har tak a ni. Chuvangin hlawhtlinna Kailawn kan rah dawn chuan ran vulah chuan a ei tur thar chhuah hmasak tur vawk pawh ni tho ih dawr tute emaw dawr bungrua tang ringawt chuan vawk vulh hlawkna tawn san a har khawp chuvangin bawng vulh a hma la tur te hma lak tum tak tak te leh kal zel tum te tan chuan a ei tur lampang hi ih inbuatsaih chak ila chu chuan harsatna ih engemaw chen chu kan pumpelhin tin tunlai chuan hmasawnna ih turin ah a sikul a va kal kher pawh ngai em em tawh lo tunlai khawvela kut phah tih a lekah internet khawvel a lo ni tawh nen hengah pawh hian ram dang tih dan tha te hmanraw tha zawk te sawt zawk te ih copy tur a tam tawh a ih heng ang zawng te pawh hian ngaihtuahna ih Mizorama bawng vulh tu te leh la vulh tum tu te pawn ih ngaihtuahna kan hman phawt chuan ih phai zawl a ngai lo ta hei phone ah te pawh kan hmu thin a film ah te pawh kan hmu a. Ih tlangram awi pang tak tak ah te pawh an lo vulh hlawhtling nasa ve em em mai a khawvel hmun hranah ih chung ang hlawhtlinna hrang hrang atang te leh remchanna tha zawk lei theihna zel atan heng ang te pawh i hmanrua heng hmanrua te pawh i hmang tangkai thei tur a rilru pawh kan tih hmasawn chu tulin ka hria. Umm a tha mang e aw a tha lutuk chuan ani leh i chu i bawng chaw hmun hi min len nan an rawn hmang thin a an la rawn hmang zel dawn ni pawhin a lang a hemi hian rawn tlawh tu te rawn leng thin te hriat atana sawi duh i neih. Ah nia heng hi chu keimahni hei thlamah hian awm hi kan awm deuh reng a. Ih kan thlam thlang mai hi motor kawng a ni a, lirthei rawn kal thin te tan pawh hian min rawn au hram sia chu ka duh khawp mai a, inhrilh vek sen a har a, ih hei engemaw chen harsatna kan tawh pakhat pawh hetianga rawn leng te hi tleirawl te nula tlangval te an lo ni a, ih zu kal tawp a haw leh tawp ni lovin thil han eikhawm te hi. Tur te hi tunlai phei chuan sarang chhunga mi hi kan nula tlangval te tui tih zawng a lo ni tawh nen. Ih chung ang chu sarang ruak te hi a tam thin em em mai a. Thil eina kawr a nih avang khan a lo al a. Bawng te khan an lo duh a. Khatiang sarang an paih kha. Bawngin an ei khan an pai taih thei lova an pumpuiah harsatna a lo siam leh a. Khangah te khanin ih lo leng thin te pawh hi min venpui hram hram thain ka hria a. Mahni thil eina sarang lampang chi reng reng kha chu ken haw leh mai ah thil rit sak pawh a ni lo bawk a. Khang atan pawh khan kan inchah pah ni sela ih he kan video lo thirtu. te ih rawn lem tum te hnenah pawh ih chutiang ang chuan min fimkhur pui sela tin hei nachina kan han tih rik tak ang khan thenawm khawveng ti mai la ri lawk lawk a ih thlai hmun nei te an awm a hengah hian bawng te an chhuah mai loh nan hei gate an siam a chung ang gate hawn leh khar chungchangah pawh chuan ih chhuahsan dawnah tha taka min khar sak zel turin ih kan han ngen bawk a ni. Umm va tha em ni e ka pu hming mawi a bawng chawhmuna leng thin te leh leng tur te khan tuna pu hming mawi thu chah kha i chhinchhiah kar ang u aw umm le a tawpna tak tak tikhan kan inzawh chhuah loh. Emaw ah i sawi bak tuna i sawi bak thirtute tana han sawi belh chhah duh ang te ila nem le. Ah aw pakhat chu kan sawi zawk ang a, harsatna ran vulah hian kan tawk nasa em em a, ran vulh tu dang te pawn an tawh ka ring a, chu chu kan mindset kan rilru put hmang hi ni. Ih keipawh hei kum sawm chuang zer zawr bawng ramhnuaiah ka lo vulh ta a, chutah chuan a bawng enkawl ngawr ngawr bak thil dang thawh tur tam tak lo vah tih te hlo thlawh tih te a ngai ve vek a ni. Chungah chuan ka unaute leh ka then leh rual thenawm khawvengah pawh hian a bawng enkawl hrim hrim piah lamah hian hlawhfa tur hi chu hlawhfa ti mai la, lawm han rawih tur hi ka hmu. Nual a, ka hmu thei viau a. Hna hahthlak zawka ka ngaih lo vah tih te mawng ti thlawh lek ngai angah pawh tho takin an thawk mai a. Mahse bawng hnute han sawr dawn chiah hian an duh mang tlat lo a ni. Chu chu nia ka ngaih chu kan rilru hi Bawngpu zu ni ta riau a zu in hriatna khan nei ta a, an hlawh a hlawh tlem an ti ni lo, a hna hahthlak an ti ni lo. Hlawh inzat rengah khan bawngpu nih ai chuan hahthlak deuh mahse bawng ti thlawh lek ni len an thlang. Kha khatiang ang kha i Kan thinlung hi kan thalai te ah pawh hian enge herrem ngai hi tam tak awmin ka hria a. Enge bawng han enkawl chu Badura te Ali te Kanchha te tih tawk riau a zu hria. Zu ngai tlat an hlawh chan ve pawh thla khat a thawk chhuak leh chu miah si lo. Khawtual thalai pawh hian an tam a ni. Inhlawhfangna zawng zawng leh kual lei tho si mahse Chu kan rilru put hmanga hi ih hna kan thawhna kawngah pawh hian tunlai kan thalai te kan herrem chak hi a tul hle in ka hria. Chungah chuan ran enkawlna ah hian harsatna khawtualah hian ih a awm zauh zauh. Tin, ih min zawh tel lem loh. Nia bul kan han tan atanga tun thlenga kan kalnaah hian ih thawktu department te leh ah sorkar lama neuh neuh te pawh hian he hetianga theih tawpa i ti nih chuan tiin fak derna awka te pawh ih ka dawng nasa ve a. Chumi khawmi chu ti teh rawn dil teh chuti khati hi an ti ve thin a. Marawh chu ka ngaihtuahnaah ih a. A lawmawm lutuk. Chu zawng ai chuan nih hetia Phur taka kan kal zel na theihna tur atana motivational speech min pek hi ka mamawh zawk e. Sum leh pai chuan sum leh pai duh avanga bawng vulh tho mah ni ila, sum leh pai min pui chuan sum leh pai ka hman zawh rual rual khan hmarcha kawi thawntu angin a bul atang bawk kha a ngai thin a. Thu tha ka bawng vulh kal zelna tur atana thu rawn tha hi ni ka mamawh ni tih te hian ih kan officer fel tak tak te bulah te pawh hian ka lo sawi ve thin a. Ih chung chu tunah pawh hian kan kal kan kal chhohnaah hian ih tha pawh min tihpui ve niin ka hria a. Ih eng emaw sorkar tanga puihna leh eng emaw neuh neuh lampang hi min sawi hmuh lutuk ta bik lo va. Ih heng ang hi. Ih kut hnathawktu reng reng ka hmuh dan chu Mizoram kut hnathawktu na tuman kan lo tih loh ka beisei a. Huan siamtu pawn a huan a tui ni lovin a huan tanpuinah hian kan tui thin avanga huan a hlawhtling lo kan ni a. Sangha dil neitu pawn sangha tui ni lova a tanpuina tui kan nih thin avang te. Vawk vulhtu pawn chutiang zelin ar vulhtu pawn hna hrang hrang hma hrang hrang kan laknaah hian a bik takin kut hnathawktute keimahni project tih puitlin tumna lam ai mah hian a behbawma tanpuina sorkar atanga lo kal theiah hian kan tui zawk thin avangin ih Sorkar kutthlakna kan tih ang chi puitling ta lo tam tak leh pa tam tak hma la anga lang si puitling ta lo tamna pawh hi kan target a dik thin lo va, ih chuvang chu niin ka hria a, chu chu Zorama kut hna ka kut hnathawh puite zawng zawngin kan rilru mahni in theuh ila ih thain ka hria a. Ih keimahni hmalakna hi pui a puitling anga a lo rah anga kan senga chu chuan nupui fanau chutiang khatiang tiang zawng ni lo ka thawk anga chumi khami ah chuan tanpuina a lo kal thei ang chumi khatiang anga tanpuina anga tui zawk kan nih chuan kan hmalakna ah hian hlawhtlin a har thin tih hi. Zoram khawvel ah hian hmu ve in ka inhria a, za za chu ni chuang teuh lo, mahse a nawlpui za sawmruk vel hi chu kan niin ka hriat avangin hemi lakata hi kan chhuah ngaiin ka hria, chu chu ka kut hnathawh pui te hnena kan chah ve leh duh deuh chu ni. A tha mang e aw, sorkar thuchah ropui tak pawh a ni thei awm e kha ka. A tha hle mai, thlirtute pawn kan hlawkpui ngei ka beisei. Le, Pu Hmingmawia, hei i huanah kan lo kal a, in tul teh lul nen in hun chep tak karah hun tha hun thawl tak mai KL Mizo Production nen min lo siam sak a, i chungah ka lawm tak zet zet a ni. Umm, keipawh ka lawm e.